ole hei tuna kan hmang khan boya hun na hnung alung phun na hun kan han hmang dawn ni a chhungkhat thanrual tha te nen khawtlang han hrai te pawh a chak awm viau a amarawh chu a hau tak em em mai a tunang laiah thil man te lo to tawh bawk nen chuwangin thanrual chhungkhat hnaivai tak tak te bak kan han sawm thei lo a bawkanak pawhi kan ti khawp mai a tin kan sawi duh chu hei boya hun na hnungah hian video hi a hmuh nawm lo emaw khalam kha ka rilruah i a lang the chiam lo a chulam aimah chuan amah hriat rengna tur a tan a hetia video han dah ve hrim hrim kha ka duh a chuwang chuanin kan han buat saih ve ani a thiam lo tak chungin tin boya chung changah hian sawi duh te ka nei ve a hun a thih lai vel te khan kan sawi ngam lo a tin a bakah tun lungphunah pawh hian ka sawi ngam chuang lo bawk a ka zah then avang hian tihian hemi kal tlang hian kan sawi mai anga boya hi mi hlim thei tak mai ani a min ngai tlawng tak a hunah chuan tlawm ngaih na nga em em mai mi te ṭanpui hrelo lo leh ui nei miah lo ani bawk ani tihian kan in buat saih liam liam a ama pual a kan hun na hnung tak meuh meuh ani avang hian kan tih theih chin tawk tawk a ṭha ber han hlui ve te pawh kan duh a tichuan tihian hun kan han hmang a tin boya hian nupui fanau a kalsan a nei a fa panga an nei tawh a a te ber kha a boral hian thla hnih nge thla thum chung vel bak chula ni lo mai thei a ni kum sang hnih leh sawm hnih panga April ni khat kha boral ni ani ta hre awm tak zet a rilruah a fa te han hmuh phei hi chuan thar nasa em em mai a panei lo a an han sei lian tur te hi han ngaih tuah hian rilru a tin a em em mai a thin a na tin amah pawh hianin sawi leh sawi hnu khawvel lam thil ah chuan ruih hlo te pawh no ti ve thin mahse chung te chuan a rilru te kha a ti hriat awm em em a fa te tan a pa nih tling lo riau a in hriatna te nei a chutiang anga beidung leh inchhir taka hun a hmana pathian lam han hnai a pathian lam a fa te tan pawh pawh ṭha ber ni tur a hun an han in pek chho ve dawn lai takah tihian min boral san ta thut mai a pawhi kan ti tak zet a hre awm kan ti a heini a thanrual ṭha u leh nau a leina hnai te chuan kan ui tak zet ani tih hi he video kal tlang hian kan sawi leh duh bawk ani tichuanin kan hun hman hi a hlim thla amah hriat rengna tan tak tak a hlim thla pawh ka tar lang tam lo mai thei a hlim thla amah hriat reng nan tak tak a kan dah ani a thlir tu te pawh an min lo hriat sak se a hmuh nawm leh engemaw lam khan min lo ngaih sak lo la hei tuna lang mek lai hi a u ani a an mahni hi u nau pahnih chauh an nia mipa ve ve amah boya kha naupang zawk ani bawk ani tichuanin a boral hmaa buan nel a kan kalna te hi kan dah lang ve bawk anga amah chu ti lai khi a sir ber lampang kawr dum a ha a plain tuna zuang vak kawr dawng tu kha ania lukhum vorh tu khi maw a nuam tah te hin nuam hi kan han ti khawp a ole tikha an duh tawk phut mai ang.